ka channel min ngai hlut saka min lo thlir tu zong zong te is a vine chi bai le ve kule tuntruma kan en ho tu ri Fox Hills of 5 element ti ni kum sang ni som nia ti chuata kha ani ram nueron langin portal ni om tak hi alo langa chu mei che pani hian hlau tho mel takin an lo ena chu portal hong tu zuan ron lang ve ngalin portal tanga thil ron chuk tur chu lo nga ka ti chuan portal tang chuan ma lai thon thua ram Sakawlh tiar hriat kiran chu ron chuaka kiran chuan zuan hna chuan engwanga ko chuk nge ani azota zuan chuan anu thi ngamana chu ti dam sak turin angena ma se churam sa chuan alo nara chutia adil na narani ti hriat rol chuan zuan chuan akut ding lam ti alin a thei to pana hian kiran lu chu a nek chora ma se kiran chuan enga te vakalo ngai lo zuan kuta chuan manin a thei to pana chuan a neklet vea zuan chuan a tur lo kher mai akut ding lam atli kani ti hriat tak mai hianin a zoi nok maya zuan chuan na ti mel tak hian a in se ru na samaya ma se nu loka na ti lo mel tak hian ron nuya a thil ti theina chu aron chua ve ta thil ti theina chuan akut chu tuamin aron ala chu chuan banlian pui chu phoin ram Sakawlh chu avoma chu ram sa po chu lo doi bik lo in rin ren ron hian aron vom na lama chuan thlok phain a nek dar hal fek maya zuan po chuan aron nek zui ve ngala an kutum ve ve chu in tongin chuti lai tak chuan ram sa le om na vel chu aron khal ngal vek maya chudi chuan aron tikhal tu sen po chu aron lang ve ngala ani chu midang pathum hian aron zui ve a lung thunun theite thinglam thunun theite le thirlam chi thunun theite chuan aron zuya chutia an buai lai chuan kiran ramsa note chu portal atang hian atlan chuaka ti chuan kiran chu vur khala tang chuan tal chuakin chung thil ti theina nei rang panga chuan an beiron ta a kiran chuan a olsam do lo ni ti hria in demonic form chuan a in thlaka kiran chu chakzual sawin chung mi panga te chuan an hnei lowa zuan po zoi mel tak hian aron langa chuti lai chuan kiran chuan atira meiche pahnih te kha amana portala lupui atum lai chuan sen chuan ti khal levek tum hian avur chuan aron phule a ma se kiran chuan olsam tak hian akut king khat chau hian alo dan saka olsam ti tak hian a me ke sak ha levek maya kiran chuan kanau te kha miron pele le thaini chuan hemi te pani hi dam takin in huli ang atia ti chuan portal po aron in khar ve ngala kumthum nuwa chuan khopakhat hi aron langa tlanga tanga meichhenau pang ram hul dam doi la zo ron holam hi aron langa a ming chu sui ani an kho chu ram hul dam doi siam nam hun hi ani a chu kho pa pasri na le paruk na chu in mel hriat tir kan ni a an ni chuan an kho aram hul dam doi thajet chun lo soi dul vela sui chuan ron tlam pel pa hian chibai abuka an khodam doi siam nam po chu karlawa athleng hala ti chuan apa mu tum chuan ruma tlan lu mai an tum chu apa ron chuak nen in su in dam doi ron ken chu apa chuan athlau ke vek maya apa hi an khuwa chuan chief elder ani ve a apa chuan phim khur tur chuan a hrila ti chuan poisa pe in pot siam tu hnena chuan pot thar le tur chuan atira sui chu poisa king chuan pot siam tu in lampan chuan akala akalna lama chuan a hriat ngai lo mi pathum mai tu mi amua a hlau lutuk chu a poisa ken chu a thuk ru thuaya chu mi pathum zinga pakhat chuan pan hnain an khokong chu a zota ani hlau thong tak chuan theile theilo hian a hril thei rama chumi pathum de chuan lom thu hrilin an kalsan ngal maya an kalsan ta mo tia ani hlau tuk chu atlanta che maya ti chuan atlan lama chuan tlu in aluma chutia alum na lama chuan lungphun a hian alu avain so na til duk mel chekhop ma he chu lungphuna chuan tlang lama chholo tura in vona thu cha deng khong tak mai hi alowin siaka chutia a chiar lai mek chuan varak hian angala aron khoya a phuzoka te chuan varak chu la in a vombo ta dei maya anu loka in thiam lo le in varak chu awazong le a luya hian alo tladona chutia varak en lama chuan zuana in bol chu mu a ara an lei chu ron thimin luya chuan atladon tamaya rang mangkheng chuan zuan chu che chuakin ma se ama chu chandu mi lo apia loka varak
tla chu awa chan ta zoka chumi hnu loka chuan zuan nen chuan ti in zuan chuan engti tura helai hmuna rongkal nge ni azota chutia azota ka chuan pot le ngai ni ti hre chuak le thutin ti chuan akong te chu azot le da ti chuan zuan chuan kalpuin kongchin te chu a hril zela ti chuan sui chuan zuan bula chuan engwanga tlanga chhoan phal lo thu lungphona azik nge ni ti azota zuan chuan manlai khan sakawlh te hian mihring te eitumin aron bei thina chumi du lo chuan tlanga tang hian thil ti theina chi hrang hrang nei mipanga hi anon chuka chu mipanga ho chuan sakawlh ho chu man khomin an tan tir dan thu te chu a hril ta a chutia anin hril lai mek chuan pot siam tu in chu an valuta ma se pot siam tu in chu zurim hian lo khat maya chu ina chuan pot moi tak tak hi lo langa chu chuan pot siam tu poron langin chu putar chuan engen du thin lo zota ani chuan pot adu thu hrilin poisa peya ti chuan pot chu zuan chuan vala in anin zui chuak le ngal maya ti chuan kho chung lama chuan aral kheldar an lo voria sui to mi pathum te khan an khuwa run an lo tuma ralveng tu pakhat pon that to nge ti chuan ralveng tu pakhat than an tum le chi chu an elder zinga mi pakhat chu ron chukin aron fight pui ve ta a ma se ni po chuan a hne chi bik lo maro chu an kho chan nan ti in thei to pachua ani po chun hliam le ngala ti chuan da tharan tum chuan elder zing mi tho pakhat ron chuk ve in ani chuan an bailet ve a ti chuan pakhat chu hliam ve thei lawa ti chuan a hliam thei ni ti hriat rol chuan mi pahnih chuan an elder pakhat chu an bairon ve ta a chem chuan avoma an chem chu lo dang per ve ve in ti chuan an elder chu an hliam ve ta a an elderin a hliam ve tumna po chu an ni vun pa ngai ni lo ram sa vun chu a hliam thei bik lowa aral veng tu pakhat chuan pok thei thil hian aron kapa maro chu an kana chu lo dang perin ani akap tu zok chu ain hliam ta zoka ti chuan an elder tha tuma tlan phei chu zuan chuan lo dangin ani chu ramsa timang o rek kangin an thing tanak naka sawa pikok hilo ni a ti chuan zuan chuan a thil ti theina chuin phoenix fire chuan a hal hlum ta a khomi pui te chuan mei al thunun thein aron chan chu mak an ti a an hril hei hle mai sui po mak ti wangin a meng bel kok mai hei ti chuan dimon chuan a ziadik tak ron chu in zuan chu pan hnain an ram khum vak maya zuan chuan chu ti lai tak chuan nek chorin anin sual zui chu ni tamaya dimon chuan a thil ti theina mang chuan zuan chu a phua ti chuan khoi zui mai atuma zuan chu loin dang ve zelin zuan chu banga norbetin zuan chuan a thil ti theina a chhuwa ve tanta a tuite chu ti so bulin in ti chaknan mangin rangmang kheng hian tlan phein demon khabia tak chuan a han heka chuti chuan a chet theilo lai chu in a phoenix fire chuan a kaple ta a demon chuan fin pakhar chu in atlan chedera chuti lai chuan kho chunga chuan mi puite chu an lo chi aina samaya engtin nge kan khuan ron bai thei khating demon khan tin chanam lo zo na chu an mani len mani nin zota chuti lai chuan an chief chuan mang ang lo turin alo tong thlamuan hloma chuti lai tak chuan an hnunga chuan demon chu ron tumin an chief bula chuan khoya nge holy beast inda tin azota an chief chuan hrethiam lo tak hian enge asoyom zia chu a hriat lo thu alo hrila chuti lai tak chuan zuan chu ron thlok chhowin demon chu chathei lovin aman beta ma se demon chuan mi puite chu a muin a thil ti theina chuan ava phua ti chuan zuan chu va in do in demon chu atal chuk le ta a demon chuan an khu a mi pa ti chu an chakna hip chhuwa sakin a then chu demona changa a then a that boka chuti chuan demon chu ama inti chaknan mihring chakna ti chu la in ama chu mihring le demon in pol chuan aron chuak ta a ti chuan an khopitar pakhat chu doin holy beast omna chu azota ani pitar chuan alo hrila ti chuan a thlok chho ngala zon po chu inti chakbelin a hmai te chu ron alin mai korte ron vua ti chuan ani po rangmang kheng chuan atlan chho ve ngala ti chuan an khu a demona changte chuan an khomi puite chu an lo that ve mek boka ti chuan demon pakhat hi an no pang a that tur chu
tlangwal pakhat hian a chana chu demon chuan tlangwal chu na takin a hliama chumi hmu naupang pakhat chuan tlangwal chu ron chan nan tiin demon chu a ron hlapa ma se demon chuan chu naupang chu a that hala demon po in thiam lo chuan amit tui atla a ma se adu danin nung si lo zuan le demon chu in sual chhun zom le in alan dan thar chu a chak pui kher maya zuan po chuan du tokin khoi ve thei lawa ti chuan demon chuan zuan chu an soi sa a zuan chu leng dop khop hianin an thea a khu chum chum mai ni ti chuan zuan po chu a taksa teron alin aron in ti chak bela ti chuan rangmang kheng hianin demon lama chuan kalphein an khoi ve ta tak taka anin sualna khop mai hemi trum himo demon chuan a thla mangin chemzum tak mai hi siama chumi chuan zuan chu a han eteka zuan chuan theile theilo hian alo danga a chakna zong zong sor khomin demon ran be na chu a pot thlera demon in rin le ma chuan a han neka ti chuan demon lung chu popin chatur po omlo tur khop chuan zuan a hnek clear ta zot maya ti chuan leilama trumin zuan po chuan a thil ti theine te chu ada thave a ti chuan demon po chu ani na ngai pikoka chuan a let le a ti lai chuan an chief chu manmo tak hian aron tlan chowa manmo lota in chui palin atlua atluk na lama chuan burte a chunga damdoi om chu athlawa chu damdoi an hnim chuan chuan thil om sia chu a rethiam ora ti chuan rangmang khengin in chunga chuan atlan luta a thil mu chuan a bara khai hle mai kiran naute chu an lo phor beta chumi thi sena tang chuan damdoi chu an lo siam chuni in zuan thin rim nu tuk chu aw waka ti chuan kiran naute chu pomin pona a chhuwa puita a atuk zinga chuan sui chuan apa hneina chuan engwanga demonin an khuaron bai nge ni ti azota apa chuan kumthum kalta khan kan khomi puite hi maktak takin andam lo thina chun na chu kandidam thei si lowa ma se trum khat chu karen note hian kan tui chun chuwa dam do yang tak mai pils tin soimang o chumi chu athlawa chumi tui ina piang te chu maktak takin anon dam le ngal mai sela andam mai baka an chaktel thina chumi duwang chuan demonin an khuwa aron bai ani arin thu asoilai mek chuan an first elder le second elder chu an khuwa an lon kira an first elder chuan kiran note hi holy be singan soi to don nia chu lakle tumin abai tur thu asoya sui po chuan pui ein huam thu in alo soi ve thuaya elder chuan kainen in kop turin alo shila Fox Hills mun pilril taka hian demon lom tak tak an sil na mun hi aron langa chung demon sil nan pani te chuan pikok thi dat vel te chu an lo soidun vela kumthum kalta a zuan le kiran insualna te chu an soilanga kiran chu achak to lo ni ti hria in bai hun rem chang takani ti hria in an naw te chu an tir chuaka zuan chu thata kiran naute holy beast chu ron hon turin atitaloma anni po manho tak chuan an kalve tangala chuti lai chuan me al thunun thei jin aron langa jin chu midang pathum chuan aron zui veng hal boka anni chuan an demon sil zinga pikok atel ve lo ni ti an hriat chuanin barrier an sil na chu achak tok lo ni ti an hria thir lam thunun thei chuan an cheka ti chuan kut leng tok vela kwa hi amua pikok tlan chua dan te chu a hrethiam ta ora zin le midang te chuan khatiang kwa tiat leka engtin nge pikok chu tlan chua thayang an lo tia ani chuan pikok khan a thil ti theina mangin ataksa ati danglam thei thu a hril lai mek chuan varak tong thei hi an zinga chuan lo thlenga ani chuan pikok thi thu le zuanan holy beast a hroi thu aron hrila zuan aron langa varak le holy beast nen chuan anu le a thian chan himnan holy beast chu manatumani anghonga chuan thil nung zuan ati chaklo thei hi a oma sui le kai po aron langa kai chuan demon om hlai ni ti a hrethuaya sui chu inring rang turin a hrila
chutia suin tuithun atum lai chuan tuya chuan demon thla muwa a phuzoka demon te chuan sui chu an bei zui mai anan tuma kai chuan alo danga harsati em lo chuan kai chuan demon chu ada tha thei ta a sui chuan kai hne na chuan anunna chhana wangin lom thu ashila kai chuan demon chakjok alo om thu asoi lai chuan tuitringin zuin anti demon chu aron chuaka kai chuan demon chu athal chuan akam ngala ma se demon chuan tui chakna mang chuan thalmu chu alo danga kai chu amei zui le ngala demon chuan kai chu tina than tum thin te ma se kai chu engtin tin mo alo him ve thei zela kai chuan sui hne na chuan a khoi fu thei na lo chei boi tur chuan ashila sui po chuan rakha tang chuan demon chu crossbow chuan akapa chui kana alo in dan lai chuan kai chuan demon chu da that tum hian chem hian avita ma se demon chuan kai chem chu alo se bet sak tamaya chuti rual chuan ama tanga chuak trek chuan sui le kai chu aman tir ta a demon chuan kai mita en lai chuan zuan kutum chu demon mai chuan rinau saka demon chu leng dora ma se thil ti theina chuan tui chunga adinga demon zuin chuan tuile trek mang chuan zuan chu tha mai antuma ma se zuan chuan amei al thil ti theina mang chuan demon ron beina chu alo dang leta demon chuan zuan me al chu hokher mai ngarul angdewa hian ron changa zuan chuan tha mai tumlai chuan anghonga thil nung chuan aron tin le thina chutia zuan a boilai chu ni om tak chuan demon chuan ataksa chu ron tilianin aron puak ke a chumi puak chuan tui chu atifona suile kai le zuan te chu khama chuan alen thla a chuti lai chuan an elder pakhat hliam chu pills mang chuan an lo en kola a hliam te chu adam chak mai baka ataksa chuan demon thil ti theina azam velani ti chu elder chuan a hre theya zuan po ni ko shelawa umna tang chuan ron har chuaka sui omlo ni ti a shenghala van nei simin holy beast le kayero chu mu a kai dara ser chu a en reng lai chuan kai chu ron har zokin mi hui pa ti le ben rual chuan a person khal nala chuti lai chuan demon dang zuan a mel ma chu aron langa helai soizau lokang o viewer 10 zuan hian bai tu van nga min lo ti mai theya achan chu kumthum liam ta khan kiran khan nei lawa baka peacock kha sualpui le boka ti chuan a ngonga thil nung wang khanin zuan hi tuna hena chaklo meka chumi wang chuanin a chaklo lai ngai changin mitam takin demon tam tak hian ron tha antumani aite kha viewer 10 in lo hrethiam don ne demon chuan zuan chu bolmu mangdeu chuan ava eteka zuan chuan lo dang charchara anin sual zui ngala zuan chuan demon oma chuan fire phoenix chu manatum lai tak chuan a ngonga thil nung chuan aron tina a chumi rem changa la chuan demon chuan zuan chu akpet chora demon chuan kumsom liam ta a zuanan a thian pa le a chunga thil ti te chu a soina aron langa zuan chu folk hills guardian ani lai ani a chu demon chuan a thian pa vok angdeu tan chuan mihring thisen lak sakhi alo tuma ma se zuan chuan lorem tilawa zuanan mihring te ven him atuma wang chuan demon chuan a beita a ma se zuan chu chaklai ani boka alo nei lo kher mai tha mai tumlai chuan vok angdeu chuan lo tran puya ma se zuan chuan a tha pha jok ta a demon thin rim lu tuk chu zuan chu han attack atumlai tak chuan zuan chuan aban chu fire phoenix mang chuan alo tan sakta a chumi phuba lak tum chuan tuna hianin zuan hi aron bai vele ani zuan chuan amei al thil ti thein manga olsam taka tha mai atumlai chuan angonga thil nung om chuan zuana thil ti theina chu alo dang zela chumi chu demon chuan rem changa la in zuan chu a khoi ta hrepa amei tang chuan ling ni om tak engi moza chu ala chuaka zuan in ring lo lai chu avoma ma se kai chuan theilo hian alo danga wandoi thlak takin kai chu ling chuan a liam mana linga chuan tur telani wangin kai chu a che thei to lawa kain zuana channa lama khan pills adana ip kha athlawa chu ip chu demon chuan achara zuan chu thinrimin amei al thil ti theina chu manan tuma ma se ngongomi wangbuk chuan amang le theilawa zoi hnukin chuti lai chu demon chun rem changa la in tha tuma ma se zin chuan aron chan mana suipo aron langa a hriatna ala hlau than zui varak chuan thil om dan te chu han soi thin ma se a hriat chua zo to mio lo awangin angai na shelo hle a maro chu zuana ming chu a hriat thei om chun ani wangin zuana zong tur chuan an chhok vele ta topa varak chuan ma hruain zuana rimatang chuan a chui tana
zuan le zin po aron lang ve le a zin chuan zuan kor ngonga thampa chuan nangma awangin kanu thi sin atia zuan chuan kanu chu aladam atia ti chuan zuan le zin hi una wan ni ti kan hre thei ta ani zin lung oi thei ngang lo chuan zuan maya chuan an nek chora zuan chuan flame seed an ti mai chu a thlo pala ti chuan zinin hun kal to angai to let le a meilam thunun thei de khuwa aron langa zuan chuan an training na level sang ber chu osam tak chuan a zo thei maya alim hle a in lama chuan anu in training zo lom nan ei tur tui tak alo siama a ilai chuan zuan chuan anu ne na chuan engtin nge mei al hi training ngai mi lawa olsam taka thunun dan ti in azota anu chuan unau pa jing ta na ti ni ti hrenga chuwangin unau pa chu kong olsam zon pui lo tur chuan atita zoka ma se zon chuan anu ne na chuan beren flame om thule chu forbidden area omani thule chuta chuan flame seed lak atum thu anu chu aril tamaya anu chuan forbidden area kal to reng dam chuak anom ngai lo thu shilin kal lo tur chuan ashila zuan no panglu lul ti taka ani chu harukin forbidden area chuan akala ti chuan om khot lai lo chuan beren flame chu azonga beren flame chuan ron manin akut te chu aron ti ala ti chuan beren flame chuan engwanga rongkal nge ni azota ani chuan aunau patan flame seed adu thu ashila ti chuan beren flame chuan banga nembetin flame seed chu zuan mit mu lai nge chuan lava a chuan athlaka zuan thin rim chu a full power ron mangin beren flame ina a phuar be na te chu tal chatin a kut long chuan lava chu avazena ti chuan flame seed chu la chuakin beren flame chu a reka thamai atum lai chuan beren flame chuan ama ne theitu alaton ngai lo thu ashila ti chuan anuna azwani chuan athunhuaya adam chung om tur thu ashilta a zuan chuan anuna azu saka a theina te chu zuan hne na chuan a hlan ta a zuan chuan flame seed chu la in forbidden area chu a chhuwa san ta a zin po test le huna atin lo hlau tak chuan alo practice na samaya chuti lai chuan zuan chu a hne na ron thlenga flame seed chu adol tir ngal thuaya ti chuan atuk an test na chuan zin chuan thatakin ati theya chutia training harselo taka azo thei mai chan chu zuan wangani ti ashia a in lama chuan zuan hne na chuan lom thu te asoya ama wanga zuanin aban ati nat awang te chuan a in thiam lo hle a zuan chuan nui sang hian engmani lo kha alo ti sam eta hun pa nga ya shroikir kan ni le a zin le zuan te ti lai chu demon an that toimo an ti te pani chu aron lang le a zin chuan in sualin ring tak hian athil ti thele chu a chhuwa ngala chung demon pani de chuan an sual rona zin chu demon chuan attack aman tir lai chuan zuan chuan ngarul demon chu aron tum dar veka ase chu ngarul demon chu heina sang tak nei ani awangin a in siam thale thuaya zuan chu abai zom le ngala ma se zuan chuan athil ti theina chu a ngonga thil nu awang chuan a mang tha theilawa zin chu demon chuan a bol mum chuan attack ma se zin chuan green flame ball anti chuan attack na chu alo dan saka chutia zinin a attack na te alo dan sak zel ta ka chuan demon chuan a theina zong zong som khomin bol mum chu atilian vaka zin chu vaden hlum atuma zinan chu a mu chuan green flame ball chu lian taka asiam ve ngala ti chuan demon attack na chu alo dan sak le vaka ma se demon chuan fin pakara chua bol mum te chu tero te tia asiama zin chu ve attack le atuma ma se zin po chu lo mu thuain green flame ball chu akwal zongin asiama demon attack na chu adang le ngal veka chumi rol chuan demon chu green flame chuan a hal hlum ve ngala chutia zinan a theina te amman na sat ema wang chuan azoi to hle a chuti lai chuan rule demon hian aron khu hlupa zin chu thochamin athidon tamai zuan chuan tranpui du hle ma se achak tok silo chuti lai tak chuan sen chuan ngarul demon zina tuam tu chu aron tikhala zin chu achan chuak ta ti chuan ngarul demon po tlan chen hal tuma maro chu sen chuan adang bet zela ti ngai na dang hre to lo ngarul demon chuan thi chil tumin a intilian vaka po ke atuma ma se sen chuan avur chuan atuam khat veka ti chuan ngarul demon po chu anda tha thei ta a sen chuan zuan chu amaya chuan abenga kumthum kalta enge ti le
anu le a far nu a ven him zo lo wang te chuan a hau ve mal mala ti chuan sen chuan a soi du thin lo a far nu chan chin chu zuan hna chuan a soi ta a hun kal to hi alo langa sen u naw nu yan sui chu aron langa ani chuan u naw pa hna chuan fire clan te hna kala tuilam thil ti theina chak jok chu zir adu thu a hrila ma se sen chuan tuilam thil ti theina nei mi tan meilam chu a hlo omzia a hrila ma se yan sui chuan angen lui tlat awang chuan a rem ti ta a ti chuan zuan le yan sui practice lai aron langa kenin lekha kan zir ang main an ni chuan meilam thil ti theina le tuilam thil ti theina an lo zir dun vela yan su chuan zuana attack alo dan na lama chuan zuana sahuada tak fu in zuana chu a in thunun zo lawa a thil ti theina chu thok le khata aron chuat thuta chumi force chuan yan su chu avordora zuan chuan khoizui atuma ma se chuti lai tak chuan zuan nu chuan alo danga a power chu achak ema wangin anu po chu na takin ain hliam pha ta a ama wanga anu in hliam pui tur chu ain thiam lo hle a zuan chuan anu en kol dan tur chu angai tu ta a mi ti ti tanga hriat ma lai ram Sakawlh kirenin engna na po atidam thei tian soi chu a hria kiren ko chuaka ma se be sei lawang takin anu le a thian nu sen far nu chu kiren chuan alak sak ta dai si a hun panga ya shroilet kan ni a zin chuan chutianga harsana wang chuan a laina hle a chutia anti ti mel lai chuan holy beast chuan thomaron neya sen chuan vala in an thing vela zuan bula chuan itaksa achak si lawa ti hian keiman holy beast si ka kolanga inule ka farnu chu keiman kalo chan chuak don nia atia ma se zuan chuan alo rem tilawa ama ngeina chan chu adu wang chuanin achak zia chu sen bula chuan a sowa ti chuan sen chu han etika sen chuan alo dan saka zuanan ati tak zia le atum ru zia a mu chuan sen chuan dan chia angai lawa ti chuan holy beast chu ape a amai ro chu a hlo chamani chuan sen chuan keima ngein ka thadang che ti in zuan bula chuan vona oka angreng tak chu achak chuaka senakal liam chia ti rual chuan kaipo ni kushalawa omna ta chu aron har chuak vele theita a khochung lam aron lang vele a an khoa mi pui ho chuan an chief nena chuan dimona changta an chung te kha engtin nge an om ti in an zota chief chuan ngai that lo na tur eng ma om lo ve damdoi mangin kan en kola aron thale thuayang tia ma se ani na taka chuan Mihring dimona changta te kha an lo khung beta an damdoi siam chhuat thar en chin nan an lo mang chuni in sin arin thlaka luya hian fifth elder po ningema chen adam lo nu in ataksa ti chaknan in soi zoya chuti lai chuan tlangwal pakhat queen hian insual dan zirtir ve tur hian aron nge na elder chuan engwanga insual chu zir du nge ni tia zota ani chuan demon in khatia khuaron bai khan ti thei nei lo le mi tanpui ngai tam tak tanpui thei lo ni kha a sha om zia ka hria chu wangin insual min zirtir turin ka ngen cheni tin ashila elder chuan mi pui chan himnan insual azir du ni phot chuan zirtir ain hom thu in ashila ti chuan an kallai chuan manin ti chaknan pills an 18 thu asoya ama nge po chuanin chaktak ani du wangin eimai anian lo thu te chu asoimol mola chutia asoimol mol lai chuan elder chuan banga norbetin pills athat lo thu le chaktak ni tur chuan thori mangai thu te asoya chuwang chuanin pills manga inti chaktung to lo tur chuan na takin avo tanghala ram hnuai ron lang le a suile varak po aron langa varak chuan enge ni hriat lo na mak tak hi ala chuaka chungchu rem khomin engtin tinemoni bur pathum hi aron la chuak tamaya chung bur te chuan thil ti theina an nei thawa chumi mang chuan zuana omna chu zon chua antum ani varak chuan a mandan turvel te chu an soya ti chuan varak chuan bur chu an mang china ma se rin lo dewin thil ui de mai hi aron chuaka an lu ngal bor bora ti chuan varak vek chuan a bur hina chu an mang le china ma se eng ma lo chuk lowa an nu loka chuan tui chuan pangpar ni om takhi aron lena varak chuan han bel chen chuan demon alo ni a ase teu hle mai chu demon chuan abai zuya chu di chuan varak chuan thil ui deuh kha a hnim tir vele ta a rima chengang aniang demon po chuan tuar zo lowin atlu ta topa ti chuan varak chuan om kho thlai lowin abur pathum na chu an mang le a ma se om zia nei tam lo hle mai chumi hnu rei lo te a chuan an
chung loka chuan thawm a ran awm a chumi thawm lampan chuan an han chawa an va hmuh chuan kiran no tiang tak hi lo ni a sin a runin thlaka kaimu po a ron har hlola a piah lok chuan kiran no te holibis po chu alo awm a reivak lawa chuan zuan po a ron lut ve a zuan chuan kai hnena chuan a ngonga thil nung om chu engtine moniti dan ngai tu sak turin angena kai chuanin a en vungvunga ti chuan damdoi chu a hnoya he damdoi hian zuan a ngonga ran nung om kha a that lowa a hna thaw thei tur alo ti khomuang chau ani a damdoi hna thaw chu ngeya zuan chu che chua atuma chua mai atum to hnu chuan zin a ron langa zin chuan zui ve atuma ma se zuan chuan alo rem ti vak lowa mero chu zinan angin ngol ema wang chuan alo rem ti ve tamaya folk hills ram hnoi ron langa first elder chuan holy beast chu alo zong ngat ngata thom mak deuh mai hi a hria a thom ron chuan lama en chuan sui alo ni a sui chuan varak chu lo soi sa a elder chuan sui chu manani ti hriat chuan a hmai rong thlakin sui omna bom chu avovo chia a sui man tu demon hi lung demon ani a sui le elder chu an hual beta elder chuan an voke thruaya ma se chu demon chu a in rem khom le zel si a demon chuan khatiang mai min hne thei ringem ni ati a elder chuan ka kong hi tu man min na dal lo ti le avun rong chu thlaka an vole tak taka adar chuai mai ni mo hei an votne khop maya ma se demon chu in zum khom le zel mai si a elder po aliam na to hle a demon chuan chil hlum atum lai tak chuan second elder le kong chu aron thlenga demon chuan bai zui mai atuma ma se an hunglama chuan shan shu anti demon chu aron langa ani chuan second elder le kong chu nexonin lung demon aron attack na chu avadan saka chu lung demon chu turtela inti changin sensu chu abaya sensu kutle kevel chu man betin ma se sensu vun chu tiang mai chuanin atina theilawa ti chuan le demon ron attack na chu sensu chuan athil ti theina chuan avaka pa chumi chuan lung demon in zom khom le zel tur chu atimuanga sensu chuan lung demon chu athil ti theina chuan akapa ti chuan a hnek dar taveka chutia hnek dar hnu chuan a chhunga om elder chu amman lokin banga chuan a rek peta pills adana ip chu alak saka chutia tha mai tumlai chuan second elder chuan angun nam ron vom phein first elder chu aron chana ti chuan kongpo ron che chhuak ve ngalin chen su chu aron baya kong le second elder tangkopin sensu chu an baya sensu chu an hne ngang lo niange sensu chuan second elder ban chu alo tan sakmana second elder chu tha mai tumlai chuan kai chuan thalin rong kapa zuan le zinpo chuan aron tranpui ve ngala zuan chuan beren flame hne na tanga thil ti theina nei mang chuan bang den nan amanga kai po chuan second elder chu angai ven ve ngal thuaya varak chuan zuana mu chu alim le a avakua sensu demon chak zia chu a hril molmola sensu po chuan zuan chu ngai nep chi ni lo ti hria a elder hne na tanga lak pills chu ein ti chaka sensu landan de chu arnin thlaka zin le zuan chu in thurolin an bai ngala zin attack na te chu olsam tak tak chuan alo dang tamaya ma se olsam reng big lo zuan chuan athil ti theina mang chuan an choi ka nga chuti lai chuan zin chuan green flame chuan aphua ensu pondo mai tum big lo en tin tin moni zuan man be na ta churon tal chukin zin chuan nek leng dora ti chuan zuan chu abai chun zom ta hala banga chuan a nek clear ta zot maya zuan chuan akut chu thil ti theina chuan ti alin sensu dara chuan athil tlang nola khatia athil ti theina manna sat emawang khan angonga thil nung omawang khan ache thalei theilowa chuata chuan abok tu maya chu zin chuan ron mu in ron pui vata ma se zina etik na te chu engatan ma ngai lowa zin chu banga chuan tan tira athil ti theina zong sor khomin zin chu etek atuma zuan chuan chu mu in a etek na te chu alo vadan saka chumi wang chuan zuan po na takin ain hliama sensu la chuan tha tumru mai si a kai chuan vapui atuma ma se elder chuan lakan tumber chu holy beast ani thu shilin chuwangin zuan te wachan chu arem ti talawa sensun zuan tha tumlai tak chuan zuan chuan a full power aron manga chuti rual chuan zin chuan sensu beka chuan alo hem ve chora zuan chuan a hliam chu a power mang chuan ati phui thuaya chuti lai chuan sensu chuan zin chu aron nekleng dora chu zuan an amu chuan a full power tak ron chuin ama chu aron ala
ti chuan a ngonga ran nungom po chu la chuakin a hal ral ve nga la ti chuan zuan chuan sensu chu ana thei ang perin a soisa a full power loadin sensu chu an kapa a dar chuai maya a che vela thil om zong po an ral khopang ti tur khop hian zuana attack chu alona a khatiang demon chak le lo om zuana attacka a thingal mai kha elderin a mu chuan mak atile a zuan chuan a thil ti theina manna sat ema wang chuan a chaw ema chu rem changa ala in elder chuan zin chu aman beta zuan hneina chuan holy beast peturin atia holy beast omna chu a ko muwa lamai turin le a unaw pa chu tina lo turin angena elder chuan kai hneina chuan holy beast chu la turin atia kai chuan holy beast chu ala du lawa elder chuan holy beast chu ama inti chaknan ammo thu soin kai chu lawat turin ashila chu mai ba ka elder chuan kai hneina chuan holy beast lak chu amison ani thu ashila ma se kai chuan mi pakhat masial na wangin chutiang chu kati theilo ti in achanga elder chuan du thlan tur nei ta hek lo le zin chu apia lok chuan nam thlu in ama ngei chuan holy beast chu lak atum ta a zina anam thluk na lei chu aron khia zin chu atla don tamai zuan chuan chu mu in athil ti theina chuan zin chu chan atuma ma se chumi chuan zuan po chu anuk thlathel don tamaya chuti lai chuan kai chuan aron pot chawa ma se kai chu anung lama tang hian elder chuan chemin alo vitlang pop maya elder chu tlan chezuin kai po chu atluve ngala folk hills mun pilril alo langa demon te chuan an sil na chu achak tok to lo ni ti ria in an sil na chu an ti chia a demon lom tak tak an sil te chu an zalen ta a ti chuan an naw te chu lomin an outdoor tura ti chuan folk hills of 5 element chu ti khan alo top ta ni